tung chuma kan thlir le ngai thla kho tur hi Ruatpui'n pathian fakin Mittui tla atrap tin tok be thu pui hi chu chuang hla ngeng tin chiang pathian Fakna hla asak chu ka tha cha khop mai kan nga thanga lang ka fia du thiem hei bakina afia thelo keyboard zong zong po en kim hi live vet mo ale za in boy zo ka in pe ang min thin lung le ti tak zatalal pa an fak lai bel mui chumo Ruatpui'n nuam kawan ti chin lu bi kan itro Ruatpui'n ka in pe ang lalpa itan lip kero ka sual na ilo en chuan lalpa ilo en chuan ka thin lung lo min a khat thin amen khai nuk te palo ati ul rum doring ka sia Ruatpui'n azai thiam lo chu soi na ngain ka shelo a thiam zia kan hrevek ta pathian Fakna hla asakhi Ruatpui'n shim hi ka hriat chan tir na chu an venga in rabar zuan rual te ni lai khanin
eng hlang ni asak ra chiang to lo chu tanga ti khange ni kho chu mi asak chu ka hlo hre to a zai thieng mo te ro khop me tu tuma tu nu hian tiang he ran lar chok chho ta zel ka lom pui khop mo ya tu tuma zai chu a thin lung zong zong hi a lei bual in ka hri a ka in pe ang lalpa itan ka thin lung chung bol hlo ka suwa ka bol na zong zong hi na yang tliang fa la item pula ron chan ti le lalpa ilo en chuan e ilo en chuan ka thin lung lo mi na khat thin ke ma lalpa I en lo ero chuan ka thin lung alom thei lewa ka thin lung nang ma lalpa I en phot chuan he thin lung lo mi na lo khata itan ka in pe ang ruat pui ah aro pui ka van ti em po ni sala e ani po ni e pathian in mal lo som zel te se in zavain bye bye pat ule